Valentine's Day Special Show chhunzawm zel kha en ho i han tum teh ang. He episode a thil thleng hmasa hi han ti lang nawn leh zuai ta ila. Nula pakhat hian a duhzia ti langin a special light a ti eng vei zuk a. Tlangvala lah khan nula pakhat tan chauh a lo kal a nih thu a sawi zui ta si a nih kha. Kha tlangvala dawt chiah lo lang tlangval dang leh nula te han inrim chhoh vel dan hi thlir kan tum dawn a ni. Hemi tum hian a then an nuih laiin mittui luang an awm bawk a. A hma lawka a special light ti engtu lungawi lo inhrik thlakna te en tur a awm a. Tlangvala hi a lak deuh vang nge ni? A duhthlan a tibuai zawnga nula khawsa te an awm thul. Tlangvala hian a tawp lamah a thuruk a sawi zen zen loh. Nula ten an duh loh phahna tur nia hriat huaisen takin a puang chhuak bawk. An duh loh phah ngem? Thil hmuhnawm tam tak a thleng a ni. Host duam tak Mengfei hian contestant dang a sawm hmain heti hian He dating show i in a rawn thlen tute chu tiin sponsor tu neuh neuh te a han puang ve a. Kan main sponsor chu Durian Furniture Chaltlang a ni a, in hma a mawi taka ka rawn lan theih chhan chu Blues Apparel Mission Vengthlang te an ni a ti te pawh niang e. Tlangvala chu rawn langin. A hming Li Jiang a nih thu leh kum 24 na a hman mek thu te a sawi a. University zir chhuak hlim rual vel chauh a la ni a, a la naupang viau mai. A hmasa ber atan han en mai a, a mit la tu ber a diruk te a han thlang ta a. He a mithlan hi a na lai ti thim mah se a tawpa an puan hunah finalist te zingah a la tel leh thei tho a ni. An hawi kual vel a. Second rei lo te hnuah chuan a duh chu a thlang ta a. He nula a thlan hi mi pathum tlangval zianga host meng fei leh keimah chauhin kan la hria. Tun tum chu a mi thlan hi kan thup ve riang e. A tawp lama an puan hun kan nghak fan fan a niang chu. Meng fei chhip ruak a mit chu zianga kutah hian a fu vat a. Engti zai zia nge i kut chu? tiin a tuam chhan a zawt ta a. Chiang hian lirthei a khalh laia a chet sual vang a nih thu leh a kut ru hi a auh deuh thu in a chhang a ni. Nula rual te chet a lo hun ve ta. Chiang hi an tlangval duh zawng a nih hmel dawn em? Nula pahnih light chu a thim ta tho va. 22 rual ten ṭan an la chho dawn ta a ni. Mengfei chu a ti thimtu pakhat zawk nula number one lam a hawi nghal thuai a. Host Basam tlema hi kan sawi tawh thin ang khan paphawk leh fiamthu duh ve tak mai a ni a. He saw ti hlawhtlingtu chu a ni chiang a ni. Host chuan number one a hming Zhao-i chu i tha maw? I lungawi lo i inhri thla ta mai em ni? an ti kher a. Mite chu nui dar dar a. Zau pawh chu za vak lo chunga nuiin, Ka tha e, ka ngaihtuah awm lo ve, tiin a chhang a. Host dangte hian Zau hi an lo kah ve sek avangin a inhup chawi chawi ta mai ni. Host hian Jiang hi duh bik nei sa rana rawn kal i ni ve em? tiin a zawt a. Ani chuan nula 24 zinga tu emaw ber thlang tura lo kal a nih thu a sawi a ni. Tun tum chu inelna hau tak tak a awm hmel e. Nula number 12 na kha an thlang ta daih si a, amah thlaktu nula dang chu host hian thu sawi tur chuan a sawm ta a. Ani hian thu tam pawh sawi lovin nun nuam zawk leh hlimawm zawk a hruai thleng theitu tur tlangval fel tak a tawn ngei a beisei thu a sawi a ni. Video hmasa ber tih lan hun a lo ni ta. Video ah hian hna a thawh nasat em em thin thu leh kum khatah hna hrang hrang chi thum chi li te a thawh tawh thu te a sawi a. Mahse inhmu chhuakin hah reng reng a hun hman hi thil at thlak tak nia hriat thu a sawi a. Tunah chuan hna dam deuh zawka hna thawh dan a zir tak thu te a sawi a ni. Ui ngeina tu a nih thu te a ti lang leh zeuh bawk. Uisa a ei lo tawp ang he tlangval hian. Khawvel midang te hian Chinese ho hi uisa ei thin an ni tiin vawiin thleng pawh hian an la kawk sak sak reng mai thin si a. Hawsia nula number kua hi thu sawi tur chuan a sawm zui a. He nula hi tu dang ni lovin Leila-i kan tih kha a ni. Ani hian zawhna a rawn zawt a. He khawvela hmun nuam hrang hrang tlawh a zin kual nge, chhungte emaw, ngaihzawngte emaw nena muang taka chena khawchak ho i duh zawk, tiin Chiang hian han zin khawthawn chang te chu thil awm ve bawk tur a nih thu sawiin, amaherawh chu nun hlimna tak erawh chu kan bul hnaia kan khawsak pui te hi an nih thu a sawi a, chhungkua a ngaih pawimawh thu te a sawi a ni. Number ngana hun a rawn thleng ve ta a, ani hian a thusawi atang khan a ran ngainatu ni ngeia a hriat thu leh a ran vulh te an thihin engtin nge a awm thin tih a rawn zawt a. Chiang hian changin a ran vulh te an thihin a tawrh ve thin thu a sawi a. Chutih rual chuan an dam chhung tawi tea hlimna an pek tam tak te kha a hriat reng thin thu leh a ngaihhlut thu te a sawi bawk a ni. He dating show ah hian hetiang hian zawhna kiltin kiltanga mi an inzawt ta thin a. Inngaihzawnna lam ngawr ngawr kher ni lo, an inzawt fo a, an hun neih hi a tlem thin si a, an inzawt chik hman meuh lo thin zawk a ni. Video pahnihna, Ngaihzawng a neih dan, a love story tih lan hun a lo ni leh ta a. Lehkha la zir laiin duh deuh mai a neih thu leh a tawpah an inngaihzawn tak hial thu a sawi a. Amah erawh chu kha nula kha lo hirha deuh ni ngei tur a ni. Bar kala zu in te a ching a. Meizial a heh fu reuh bawk a, pawi ta ber mai chu ngaihzawng dang neiin a lo kawp ta kher kha a ni. Chiang hian tuar zo ngang lovin a mi biak dang chu hmaichhanah a hmachhawn ta a, an insual chu a ni zui nghal deuh mai. Hrehawm ti takin a hringnun a hmang chho va, khatih lai khan kha an boruak khan a nghawng tak zet a ni. A ngaihzawng ila chu thehmeh ang hlauh a ni. A reh zui ta tlawk tlawk mai. Ka ta tang khan Chiang lung hi a lo fing chho ta a. Tun hnuah chuan kawppui a zawnna kawngah pawn lam mai piah lamah nun chhungril en chian deuh a pawimawh zia a hre tawh a. Zirlai tha tak a zir chhuah thu a sawi a ni. A nula duhzawng te pawh lo inthlak chhovin rilru puitling rinawm cool raih ni se te a ti a. Tihian nula 22 te hian light an la ti eng ta reng a ni. Number sawm hun a rawn thleng ve ta a, ani hian Jiang hi inneih hun tha ber nia hriat eng nge ni tih leh kum engzah a nih hunah nge chhungkua din a tum tih thu a rawn zawt ta a ni. A romantic chho tan e. Ziang hian chhangin, Tunah kum 24 a ni mek a, kum 30 a tlin hma ngeia nupui neih ngei a tum thu a sawi a. Kum 28 leh kum 30 inkar te pawh a nih theih thu a sawi a ni. Chu a chhanna chuan a tilawm viau lo ni tur a ni. Nulai chu a lu thing chung chuan min ti down hnawk mai a lo ti a. Kum li kum nga vel tal la nghah a ngaih dawn avangin nghah chhung a rei mah mah dawn niin a hria te pawh a ni ang e. Nula zawng zawng zinga langsar ber leh boruak ngam ber tu a rawn lang dawn ta. Ani hi number sawmpakuana niin a hming Wang Li Lu a ni. Nula senior a ni emaw kan lo ti mai thei. Mahse kum 23 chauh a la ni e. Ani hian heti hian a rawn sawi ve a. I mi duh zawng i sawi tak kha uluk takin ka lo ngaithla a. Nula rilru puitling leh kul raih te kha i ti a, ka nihna chiah chiah i rawn sawi a ni ber. Keimah ang hi i zawng ni ta ber hian ka hria. Chance te ka nei thei mai ngem? a rawn ti a ni. A rawn zei vel khawp mai. Host hi lo inrawlh vatin a khai i ti mah mah. Nula number ten pawh hi i tluk lo, a rawn ti a ni. A ni nel hle tih a hriat mai. Number sawm lah chuan ka sang tha a, ka pian a nalh bawk a, min khum zo lo ang, a lo ti ve mek bawk a. Host hian Hriang hnenah hian i nula duh zawng a ni lem lo tiraw? hi a ti a. Uangi chu be in, I light kha ti thim daih la, tichuan nakinah a hnawl thei dawn lo che a ni, a ti zui a. Uang hian changin, Min lo nawl ta nih pawhin ka um zui anga ka ti buai reng tho vang, hi ti a. Meng chuan Zianga hnenah chuan, Ka ngen a che, he nu hi la bo daih rawh, a ti a. Chuvang chuan la bo rawh u, pawnah dah rawh u. Wang Li lu hi rawn tawng lehin a light hi a tawp tlat thlenga a tih en tur thu a sawi chiang ta a ni. An hnung lama screen chu a rawn inher muai muai a, pa pakhat hi rawn langin ani hian saxophone mawi takin a rawn tum a ni. Rimawi tum zawh chuan thil awmzia ziang hian a han sawi fiah ta a, ani hi amah hringtu a pa ngei a nih thu te a sawi a. A pa hian thu sawi ve in a nihna takah chuan saxophone hi amah ziak ngei hian tum tur a ni a. Mahse, a kut a hliam avanga tum thei ta lo nih thu leh a ai rawn awh tak thu a sawi a ni. Kan fapa hian heng nula duhawm tak tak te zinga mi pakhat hi a rawn hawn ngei kan beisei a, fanu thar fel leh hmeltha neih hlan kan nghakhlel hle a ni, te a ti luam a. Hetia thu sawi mek lai hian Wang Li lu bawk kha a lo buai leh a. Tlangvala hi a duhzia lantir nan a special light tih en a lo tum chu a button a lo hmet ngat ngat a. Host hian a chevel chu lo hmuhin khawl lam buaipuitute hnenah chuan a va hrilh ta vat a ni. Wang lah chuan a lo hmet ngat ngat reng a, en zai a rel hlei lo va. Light hi hmeh en ka duh, he khawl hi a chhia a nih hi, tiin a au chhuak ta hial a. A special light tih eng thei lo chu an buaipui lai chuan nula number 22 na hian a special light a rawn ti eng ta khauh mai. Uangi chu lungawi lo viau mai a, a fair lo, thil dik lo a awm a ni, tiin a au zui a ni. Hossein Uangi chu han hmet leh chhin teh, a ti a. A han hmeh chuan a lo eng ve thei ta mai a, a hlim khawp mai. Hetia light a lo en theih tak si ah chuan a light tih en tum hmasa tu a lo ni zawk bawk nen number 22 na special light kha paih in Uangi light zawk hi a ding chang ta a ni. Contestant pakhat ah hian special light pakhat zel chauh a eng thei ni tih hre ta ila. Host hian i special light tih eng mah la a thlang zui kher ang che tih hi ka thiam thei lo che a la ti zui a, an in ngam dun khawp mai. Wang Lilu hian a rilru a rawn puang chhuak ta a, Jiang nungchang leh awmdan hi a duh bakah ama pa ngeiin a rawn telpui a, rimawi a rawn tumsak thei te khan a hneh thu a sawi a. Amah hi enkawltu pa nei lo a nih thu sawiin pafa awhawm tak an nia a hriat thu a sawi a. A sawi lai hian a hnuk ulh zuiin a mittui a tling pung mai a ni. A thusawi avang chuan mipuite chuan kut an lo beng a. Tlangval Jiang hian ama nu ngei pawh an zingah hian a tel ve thu a sawi a, Host hian, Huai, khawnge a thut ni? a ti thuai a, Jiang-a nu chu a lo ding chhuak ta a ni. An chhungkuain mofel hmeltha tur an zawng a nih tak ber hi a tawp ber atan nula number 20 na hi host hian a sawm ta a. Ani hian Jiang hi a mi duhzawng tak nia a hriat thu leh ani ngei pawh hi a duhzawng nia a sawi a criteria tam takah khan a tling ve ngei nia a inhriat thu te a sawi a. Thu a sawi tir khan nula 70 laiin light an la ti eng a, second 30 thu a sawi hnuah erawh nula pakua chiin light an lo ti eng ta a ni. Hetia a tawp lama nula tam takin light an tih thim chan nia lang ta chu tlangvala hi an duh loh vang a ni kher lo va, amah hnea thusawina hun remchang te an nei vek hman si lo nen anmahni a thlang dawn lo nia inhriain a hnua a hnawl leh tho aiin an light an lo tih thim khalh te pawh a ni thei a ni. Nula pakua la awm zinga pathum chauh final an thlen theih avangin nula paruk light a va tih thim a ngai dawn ta a, host hian a tir phei a. A va chibai apiang te chu sira a hnawl te an ni zel dawn a ni. Inchibaina duhawm lo mi chu. Number pahnih, pathum leh pali te hi a va chibai ta hlawm a. Kan sawi tak ang khan heng nula te hi duhawm hlawm viau mahse, Thusawiina hun chang ve lo te an ni a, uang atan hian eng mi ze pu nge an nih a hriat theih tlat loh bawk a ni. A kal phei zel a, number pariat bulah chuan an ding hlek a, nula hian chibai a lo tum hman uk a, mahse a kalsawn ta hlauh mai. Number riat-i chu nun chhungril lawmna in a lo khat zui a, Ka awih thei lo, OMG! I can't believe it a ti rilru ngei ang. Number 11 khan special light a ti en avang khan final ah a tel thei a, pahnih dang tih thim tur a la nei e. Number 20 pawh hi a kalsan leh ta hlauh bawk a. Number 24 na chu a va chibai leh a. Pawi ti tak chungin special light ti eng hman zuk tu number 22 na pawh a chibai ve ta a ni. Finalist pathum te chu number 19, number 20, number riat te hi an lo ni ta a. Final tak tak a thlen hmain host hian tlangvala na tira nula A diruk te atana a thlan kha tu ber hi nge inrin tiin mite chu a han zawt vel a. Number 20 tih an awm a, a thenin number riat tih an awm bawk a. Finalist pahnih te kha an ni a, an ni rin pawh hi a awm viau a ni. Co-host Huang hian a rawn ring ve ta a. Nula number sawmpangana Gulia hi a nih ka ring e, a rawn ti ve thung a. Zianga'n a mithlan a lo star ruk chu an han puang ta a. Nula number sawmpangana Gulia hi a lo ni ta chiah tak tak a, Huang chu a inti thei hle a ni. Zianga'n number sawmpangana a thlan chhan nia rin chu nula cute tak a nih vang hi a ni ang tih rin thu Huang hian a sawi zui a ni. Gulia chu finalist palina ni tur chuan a va kal phei ta a. Sawmpakawna Wang Li Lu chuan elpui tur a ngah ta hle a ni. Host te hian a ni bawk hi kapin chance i nei e, zam reng reng suh an ti leh a. Host Ma Chhip Ruaka hian duhthlan tur sawm zinga pakhat thlang tur chuan Xiang chu a sawm ta a. Heng sawmte hi nula te ho chungchang tarlanna hrang hrang heng an hobby, ngaihzawng an duhzawng, an horoscope, an sum lak luh zat leh dangte a ni a. Ziang hian number sarih hi a thlang ta chat mai a. Mipuite chu an lo nui hak mai a ni. An nuih chhan chu eng dang ni lovin number pasarih hi incheina make-up tel lova an hmel tih lanna a nih vang a ni. Make-up tel lo an hmel chu an han ti lang ta diat diat a. Han en vang vang hian kei ka hmuh dan chuan an danglamna a tam lem lo niin ka hria. Make-up tel lo pawhin an mawi tlang viau e. A tawp berna stage an lo thleng ta. Chiang hian zawhna in ang pakhat a zawt theuh dawn a. An chhan dan a zir hian a duhthlanna pawh a danglam thei dawn a ni. Ziang hian zawhna khirh lutuk a zawt hran lo va, inpuanna neiin kum tam lutuk lo liam ta kha chuan mi thau lutuk tak mai a nih thin thu a sawi a. A thau pahin ṭan a la a, insawi zawiin a indaih nasa viau a. A thau tak tak laia kg 30 chuang ni thin kha tunah chuan kg 80 velah a tlak tak thu a sawi a. Khatia thau lutuk thin a han cher tak khan a taksa a vunah nghawng a lo nei ta a. A vunah ser rang ang chi hi a awm tak thluah thu Ziang chuan a sawi a. Thlalaka kan hmuh ang hian vun sawngte thut hi a rang fo thin a ni. Mi tam tak chuan thil ho lamah an ngaihsak mai thei a, mahse Ziang atan chuan a lo ho hauh lo mai a lo ni. Nula te chuan pakhat te te chuan an han chhang ta a. An zavai mai chuan pawi an tih loh thu an sawi ta theuh va. A then phei chuan a tum ruhna leh a inpumpekna te avanga an ngaihsan thu te an sawi let zawk a. Ziang atan chuan thawk huain a tham a ni. Host Ma Chhipa lah pek hian a lo lak lap sak ang reng khawp mai a. Chutiang vun rang te chu anni hmeichhia te hian fa an han nei anga, i vun ang chuan an dul a lo rang ve mai dawn alawm a lo ti sak a. Mi ti hlim thin e. Ziang hian duhthlanna a siam dawn ta. Pali zinga pakhat chu a va kal hnai a, a ding lamah kal dawn a ni tih a hriat chuan kawr sen ha amah tak Wang Li Lu bawk kha a rawn lang leh ta a. Nula te zawnah tak mai chuan a lo ding ta thauh mai a ni. Thawm pawh a tha hle mai. Host Ma Chhipa chu rawn inrawlh vatin Uangi chu E khai i ti mah mah tiin a lo pawt sawn thuai a, kawr pawl ha number riatna hi a va tlang ta a ni. Blue House an chak zawk e. Hetih lai hian Uangi chuan a chan tawk Ma Chhipa chu a lo kuah ve chiam thung a. Ani hi tling zo ta lo mah se he saw ti hmuhnawm tu ber a tih thei awm e. Inchhar thar ziangte pahnih chu hlim takin van lamah min thlawh bosan ta a ni. Mi fate hmuh theih bik zia hi.